zun thum da na chungcha kan hriat tu kan soite a video ma sa khan chungzom le ila na kan hriat chian na chungcha kan hriat chian hianin in ankle te po all sama in ankle dan te po kan thiam thi hei hi apoi mo si a uluk tak le do thei takin ingai thaleang u emi zun thum dat na nei te a hianin eile in thataka control ani chuanin nun phung pa nga in kan nung theya mi zun thluma wanga har satna om thin te kan veng theya dam doi tam tak kan angai lo pha theni emi kan rina control nan hian atangkai em in soizoi exercise hi zun thum en kol na jinga tel hlat ani nun ati hlima hrisel na ti tha a zun thum control nan a tha hle ani exercise la ka hriat tur poimo zual chu kan soi to a ang exercise ngai kan lak thei ti doctora in check up a en fi pot thina tha tu te tan po ke a chak tok tak minute som thuma tanga somli panga vel kal hi a thatok le a phekhok to lu tuk bun lo a tha phekhok i lein tlai lama le thinang che exercise lakin emi biscuit emo chocolate emo e thinang che I ke a pil lo nan phim khurla exercise lak don le zo a nuwa ke endik je turani bp sang lu tuk le zun thum sang tuk chungin exercise lak lo a tha engwagin nge exercise kan lakang exercise hi tu te tan po a tha a min ti hlum tu ber pakhat ani zun thum en kol na hi kong thum ma oma dam doi eile in le exercise te hi ani heng kong thum hi rual takin zun thum en kol na hianin an tangtlang tur ani exercise thataka lak hianin zun thum control ati thamai ni lovin hemi thisen do that lo wanga lungna tur le hemi ke mor toi kan tur avenga insulin in kan taksa ta na atho thatira hemi thisen thau chia apai chuaka lunga ti chaka blood pressure ati niama hemi rildu le ngai tu ana asiam tha a thisen taksa peng rang thisen kal ati tha a nun hrim hi ati hlimani zun thum nei te ta hemi exercise lak ma hriat tur te zun thum control lo lutuk hemi sang lutuk te chuan exercise lak lo a tha bp control lo le sang lutuk chungin exercise lak lo tur phekhok tot lutuk bun lo tur ani abikin zun thumin hemi hriat na thaza ma ti kholo to te pheichu exercise lak ma le lak zo nuwa ke ngun taka en fiat tur ani phekhok in anot pilem lungte lu tem he hian har satna men lo le sum tam tak sen ngai diabetic food kan ti ka siam thin kan fiat angin accident wanga ke tan ngai ti lawa chuan za a somriat ke tan nga hi zun thum ti chiat ani phekhok leidon rengin jing lama leilovin tlai lama le thin tur ani a achan chu tlai lama hian ke hi alo lian hret a lawang chuanin tlai lama phekhok i le chuan I tot don lova phekhok tot bun reng lo tur ani exercise lak ma in doctor ron tur ani hei engwang mo kan ti thei zun thum wangin emi thisen dot thalo mit thalo kal thalo hriat ta kazam thalo ineyem hriat masak nge tha zun thum wanga mit thalo te kal thalo te nei hlau ani chuan exercise ha thak tak tlan tong nga yang chi reng phalan lewa heart attack nei to ini chuan jinglam a in tlai lama exercise lak afu zoka bp sang nei ini chuan exercise lak ma in control phot turani pumruak lutukin exercise lak lo turani achan chu izun thum alon hiam thut anga ni ko holovin ni tlopal mai theiani exercise ilak donin biscuit emo chocolate bar emo pai thin tur iril atram viawa imita thimsul chuan thut ha chola biscuit emo chocolate emo thildang emo ei wat thin turani sugar sang lutuk emo hiam lutuk a exercise lak lo tur bp control lo chung exercise lak lo turani exercise lak ma in tui tam tok in nge turani exercise lak ma in idin bun dik tak le eng ange iti thei chin doctor zot fi nge yang che
mi ke pun pem nei chungin exercise lak lo wa tha hetiang nei reng chuan uluk taka enkol dam phot turani exercise rang tam tak omma se mi ke kalpa ngai hi tutan po hima thani exercise tan mi rit choi hi athalo ti hriat a tha a chuan exercise hi mini somthum tanga somni panga thleng ke kal hi thatok a kar khata ninga to ka ni ni chol alak theni kan exercise lak chu hemi aerobic le isotonic ani turani a etnan chung te chu hei chak taka pa ngai taka kalte tlan te zuan te hui hleu cycle chuan te lam te hemi in hui zuan badminton khelte tennis football yang hockey basketball te ka huama kan exercise lak na sat dan tura zirin kan eile in kan ti tam tur ani ha taka in khel tur chuan in khel ma in thil thatakin a ei phot tur ani exercise rei tak lak don phei chuan a in ka laka thil nge thin tur ani exercise hi engatan nge engtin nge khoya nge bc zaruk dei to khan zun thlum en kol nan hian exercise hin lo mang to thina he hun lai chuan dam doi tha zun thlum en kol na tur engma lo om lo ani sa ka jakwa som ni dei to khan diabetologist lar tak Jocelyn father of modern diabetes anti chuanin emi exercise dam doi eile in insulin injection te hi tangkop tat tu le poimo tlang vek ani ati thri ani ma lai chon dam doi tha om lo lom in kan ti ne mai thei ma se insulin le dam doi tha chi sang om to nu apo exercise hian zun thlum en kol nan hian mun poimo tak chang chho zel thoni zun thlum thataka en kola nun phung pa ngai nei tan chuan exercise eile in control le dam doi e hi an poimo tlang vek ani exercise hi zun thlum en kol nan mai ani lova zun thlum ven nan hian a poimo em boka exercise hian in hemi thisena thau chia ti tlema min ti hlima ti hrola ti chaka lunga ti chaka chuaping boruak tha a hi pa thisena ti thiang hlim thin ani mi regular taka exercise alak chuan hemi zun thlum le thisen sang laka nasa takin avenga ayan kol nan atangkai hle ani amai ro chu eng ang exercise nge lak tur ti hi poimo a mi zun thlum aneya thisen sang ne chuan exercise lak ma in ang kha control phot tur ani zun thlum this sang le thisen sang control lo chuan exercise hi a hla om thei ti hriat dang tur ani exercise lak don in eng chi nge ka lak don ti hi poimo a hei hi mi maltina ai ang lo the ani kan tak safit dan ain ang lo ang bokin kan exercise lak dan tur po ain ang lo the ani in exercise lak ma in diabetic complication kan soi to ta kha enge kan nei ti hriat ma sak nge tur ani mi zun thlum wanga amit emo akal emo alo that lo chuan emi exercise ha thak lu tuk ang chi reng ti lo tur ani mi zong te na kan ti thei chu emi isometric exercise anti mai ke akalte yoga tiang te hi arem chang em office kal le dor hak thin te chuan zinga emo tlaya emo regular taka exercise lak angai thung dor nga na emo office kal na emo hemi sneaker emo pon phekok emo bun maya kallam le holam ke kal mai hi atha hun rem chang ber ani eng tiang ana sai nge exercise kan la kang hei zona poimo takani mi phakatin midang ti ang anasa in atingal ngot tur po ni lawa emi kan taksa fitness ain ang theilo ani zoi in kan tan phot anga nasa zo ka chuan zoi mong nasa ati tur ani voile khata emi tennis te badminton khel ngal vak mai lovin emi zoi in kan tan tur ani kem som chaw lo vakal lidu chuan kem khat atanga atan bek phot ti tha exercise lak vaka top san le mai ai chuan zoi a regular takalak reng hi thazoka taksa poinang em zok ani exercise hian kan taksa hi asoi zoi turani asoi sa turani lo an tiani eng angana sa nge exercise kan lak hi mani hi ain hriat ve theya
amol theyang ber chu thei dan chu emi exercise lak la in pa ngai takin kan tong theiam ti hi ni du dan taka chuan exercise kan lak tan tir lama hian emi maximum heart rate an tia kan lungphu hi anga san lai berin za zela somruk ani turani arei deuh chuan 70 tanga 75% ti chho tur ani adik tak chuan hemi heart rate emi mi hring lungphu hi kan lo fit nu chuan asang chho to lova aniam ren jok thin ani mar phuat lem rai hi chuan emi kan fit ti na ni pathian in hemi ka jung tang khoi thei tura min du ni chuan enga tinge he aya sanga ka jung tanga da mailo kan ti ve mai ang ti tabo hlo mani kan fit lo chuan dam doya enkolna kan eile in exercise ba ka hian dam doi mum emo insulin injection emo tool thi dam doi mum chi sang na thoda ein ang lo tak tak ten ni hloma ami zun thum ve chu a thaw le a cher zong atangte akum padda atangte zun thum wanga that no da dang anei mti atangte in film khu taka dam doi hi than tur ani zun thum dam doi le thisen sang dam doi te hi zin beka da ma sak thin tur ani insulin injection ikenin hemi nisa mthein le emo hemi engine saur pha ka tam da lo tur ani ha sat nei to ani chuan dam doi in nai ber pan la zun thum nei ini ti ringa lang che izin na dam doi le tur lo mai theya chu wangin keng tam deuh thinang che insulin zun thum tan engtin nge ke kher he zo nei aru ka kan zo reng a chan na mu mal tak kan nei ngai si lo ani ma se hi hreng che nang ma chau ini lo ania india ram zau taka hian mi makta duai tam takin zun thum dat na hian ve meka chung jinga chuan pathum zela pakhatin insulin ni an mamo angani zun thum khriat thiam na le uluk taka en kol na hian nun phung pa ngai an nei theya kan duwa piang kan ti thei thrin ani chu tiang en kol na tha jinga mi chu insulin hi ani ei doctor in tulati chuan lak mai turani taksa ina angai ema ami nun atinuam thin ani hemi insulin lak hianin tuna chuan imamo ri lawani pon nakina ilamamo theiti hrerengang che mithiam te nan mudan chuan insulin lama piang an thareya zun thluma wanga turna tamtak an pumpel big ani enti mitam takin kan hriat dan chuan insulin mang to te chuanin tun ma khan lo in enkol thaila chuanin insulin kamamo lo tu te anti boka insulin kan mammo rengani ti hi zun thlum nei te chuanin kan threreng thin turani kan hriat thiam zok nan an soifi lekila kan pumpui bula hianin pancreas a oma rilbo chuta chuan b cells a oma chung ho chuanin insulin an pechuak thinani enge thil thleng ta le ti chuanin b cell te an lo chaw ta kan mamo tok insulin an pechuak thei ta lo zun thum kan nei chu ne te der mai insulin tlak chama wangin kan eile in tha te kan taksa in amang tangkai thei ta lova kan che hret theta kan thil ei tha te chu kan zung ral hiu mai ni ka zun thum mi ka control em he kan zot fo thin turani control a poimo dam doi ei ringot hian lung oi turani lova dam doi kha ta control em ti hi an fia fo thin turani eng vai nge insulin kamamo zun thum vei ti kan hriat meu kan in hriat meu hi chuan b cell an ti hi za zela somsari panga 75% hi chu a cheto thin ani kuna kal zela b cell te chu an chaw ve heta an lo chedeu der thin ani heti huna hi chuan dam doi mum hian na a thok thei to lo thina insulin kan mammo tangoi me ni hetiang hun b cell an chet der ma dei insulin lak hi a fin thlak b cell ten rei tak an dam pha upat nuwa nun anom zok thinani don study chuanin zun thum nei zat ve zet hian anasat zel an hlau lain engma anti chuang lem lo anti
mi tam tak hianin insulin kan tran hian atop khok thleng towa an in ngaya zun thlum wanga chet na thleng tur ven kan du wang jok ani he insulin hi kan taksa sa ang chia hi ni a tam do am pek hi ala om lawa insulin kala a dam chung man tur ani em hemi zona poimo tak ani he hi type 1 diabetes ti lawa chuan ani reng chuang lo eng wanga insulin mang ngei ni ti poimo a hemi temporary takin relo te chaupo man thei ani a insulin hi an taksa asiam tha thei em bokani insulin voi khat man to hian man reng to tur ani em he zo nai kan zo tamber po ani a in type 2 diabetes kan fiat chian lo wang po ani boka insulin hi eng huna po type 2 diabetes a hianin pek thei ani a toble thei ani boka amero chu kan b cell te hian insulin an pe chuak reng thawa ma se taksamamo tok pe chuak thelo mai ani insulin injection hian na em na lo tuna chuan thiam na sang to a riau sin te mangin na lovin a in chiu thei to a ma ni nge ya injection thei ram turani insulin lak hian zun thum an hiam lutuk a hla omem hei zun thum om zia chiang taka hriat chuan a hla om lo zia hriat thei mi sin khat sang thum ma insulin hi en chin ani to a te min dam doi mum ai chuan zun thum hiam ati tam hret ani ma se apoi mo jok chu engtin nge zun thum ma lo hiam don hian kan om ti hriat hi ni a hriat thei dan chu ami blood sugar level hiam bak kan ti khani hi a hriat thei dan chu ami lu hai te om nom lo na te ami ril tram chuan mit fi alo lung phurang than fim tla diang na po om bok thin heng te hi i hriat chuan inei chuan chini thir fian te thum vel ei hian an hiam zel tur veng thei ni eng wangin nge zun thum yam lu tu ka lo om chan ber chu choi that lo wang te dam doi kan ma mo taksama mo ai tam kan lak wang te exercise lak na sat lu tuk wang te ani tang pu thin ni ka zun thum hi na salo te ni ta se insulin ka ma mo em zun thum hi na salo te le na sa a thiar hi a fin thak lo hle a zun thum ani hrim to chuan a hla om ti hriat a tha chuan ayurvedic dam doi te le emi thla ram him dam doi kan ti te man ti te hi a tha tak takem heng te hian ye thatna chin chuan nei a ma se zun thum en kol na hian in nga top nan chuan man tur ani lo ni eng dam doi po mangila emi zun thum regular takin chakhin tur ani a hemi za somli aya sang ani chuanin engdam doi po eila kami dam doi khan na thok lo ni chu wangin kan dam doi ei chu eng po ni sela kha khan kan blood sugar level kha a control tha em ti kha poimo ber chu ni insulin hian side effect anem side effect anei lo ma se zun thum niam lutuk ero siam be the ni chu po chu hemi choi that lo wang emote po alo ni vele chong thin ani tun ma ka chuan insulin cho hi kan har sat em thina zun thlum kai hnoi nat na a om chau a man tur emo kan ti thi insulin hian pa theilo na emo migdel na emo a thlen lova adik tak chuanin khang kha veng so ka ni insulin hi zun thlum en kol na na thaber ani ti hi hriang u engtin nge insulin ga da thatang i man lai kha mun thim le vot ada thin tur ani fridge ada ker atur lova kan man lai ni lo da that du chuan 2 to 8 degrees C centigrade vela da turani a freezer ada lo turani emi mun lum deu emi tuk verbula te mo emi stabilizer chunga te mo da lo turani zun thum emergency te chon chang se le la zun thum kan ve ni chuan asang lu tuk emo hiam lu tuk emo om du a hei hian kha satna min sian fo ani zun thum hi alone hiam lu tuk ani chuan emi ril tram chol marphu rang te mitvai te luna te emi than tuimin bual te ni ko holo wat tu mai thei engte pu om du a hetianga lo om chan hi emi choi mumal lo wang te
exercise lak na chat lu tu wang te insulin dose lak tam lak nem wang te le kan tak samamo ai tam dam doi chak kan e wang te ani tlang pui ni atiang lo mi chuan sweet pani pathum te mo chocolate te mo ser thum tui te mo chini te mo glucose te mo inwat tur ani a in zun thum ve ni ko hello lo om chuan dam doi pan pui nga tur ani a ani pon doctor mo phone sak nga tur ani atiang huna tan hianin emi diabetes identity card ti mayang hriat na id hi kol vek a tha kan zun thum malo san viau chuan kan lo chawa ril atrama tuya hal deuh ranga vun arowa athak bok thin kan chawa kan zung deuh reng bok thin ni kho hello hialin a om thei bok ani etianga lo omna chanber chu insulin amazon thum dam doi mum e thei gil ema wangte eile ina kan sum lo tuk wangte kan mamo tok dam doi chak kan e lo wangte ani tang puya etianga lo omani chuan idam doi te doctor ina chawangin na hun taka eila thisen tlatin test thinang che tin har satna dangin nei chuan i doctor hilwat thinang che atianga zun thum malo san viau ema lo niam viau a ilo chaw ni chuan a in call to doctor hit patang che i zun thum malo salu tukhian hemi dka anti mai diabetic ketoacidosis HONKS hong ni mayang hyperosmolar non-ketotic syndrome antia emo kan nei thuai a thi mai ol sam thin ani DKA le hongs hi ami azun thum blood sugar level salu tu kan ti hini DKA he hi type 1 diabetes a mu ani deuh bera enghuna po thleng thei ani rualin natna dangin tlak buak hian om du zual ani nunna atan a hla ong wangin rang tak en kol ngai ni hei hi zun thuma wanga thina tamber pakhat poni kumsa nga chugo som ni pakata insulin hu chu ani a chumi ma chuan DKA hi chu an thi pui nge thina tuna ero chuan thi pui an wang ta hle insulin hian nuna tam tak a chan ta ni hei hi lo om chan ber chu sugar sang lu tu wang ani a taksa in insulin atlak chama wangin sugar chu amang tangkai theilawa chuan thisena lo sang baka oya khoita ni hei hi type 1 diabetes lan chu anama saber ani chok ani abi kin nau panga ani le zwal hetiang ni ko hrelowa an omma hian an chaw ngoi a tuya hal huama luak le pumna an neya an zung teu rang boka thok kharsa an titana ti chuan relote a ni ko helowin an lo ommai thin ani hetianga khosik nena om wang hian ami thua ka khosik lut amo tia ol hle thin boka in alan chuana ma saber ani fo wangin natna hriat chian lo in zun thum hu chuak man bok si lovin dam lo hi a thi tir mai a ol hle ani chu wangin nau pang ni ko helowa an om chuan zun thum aneyan ti nge turani kamit nge ya ka mu to han soi ila chena ya ka om lain a hi doctor wanal huai sai khani ti rela chena ya ka om lain nausian thariat ni hi casualty a anron huaya anu le pa po an mang angle maya naute chu ni ko halloween anron pomluta an chanchin kan zo chuan naute chu chawa cho ei du lova ko sitle manei boka ye chuan ni ko halloween om zui tamaya naw pang specialist an khuai ta a ani chuan thisen chi rang ai ngazam na chuan a sugar alo sang hle maya naute chu insulin drop kan tan ngala a thisen kan test reng boka rebak lawa chuan alo khara atapa te ni ngala naute thapa ngai lo ni le tamaya alom bom du khop mai hongs ti chana kan soi hyperosmolar non-ketotic syndrome kha hei hi achunga kan soi tak nen khian ai nang thuaka ma se danglam na ane wangin thler han ani hei hi type 2 diabetes a om du bika HONKS hongs ti hi DKA angkhan nget takin hi ko halloween an om mek lo chia le thriat na film nei lovin an aroi theya en kolan ni lo chuan ni ko halloween an oma an thizui mai thei boka hei po hi sugar sang lu tuk wanga lo omani lunglei civil hospital a hetiang hi mandeu kha kan neya rotlang khuwa pawalai tak mai ni a zun thluma nei ti an la helowa chaw em mai
biat thei to lo hian an ron hruaya chote ei that lo awangin le a chau em awangin 25% dextrose ina an lo khai to a dam lo chu ka en nu chuan rin hlel na kan ei awangin sugar ka test nga la alo sang hle mai lo ni a insulin drip te kan tan nga la a thachak hle a atu ka chuan a hole ngal thei tamai ani ka soi du na kher chu pa hian zun thum ma nei ti a in hrelowa chu wang chuan zun thum hi mu mai a ol em a anat na chan zong si hian zun thum hi mai pal a ol em ani hypoglycemic shock zun thum mi control that ani lo chuan ni ko hriat lo na om theya zun thum nei te ni ko hrelawa an lo om chuan thil pathum bil ru a lo lut ngal the ani chu hypoglycemia hi chu thum hiam an ti kha panina DKA le hongs hi chu asang ve hypoglycemia hi chu thisana thum alo hiam nu tuk wang ani a kan thisana thum hi 60 mg per dl aya hiam ani chuan kan taksa a hriat tirna hemi mitwal khur mitvai khur chaw riltam huam lung phu deuh zoi angte ino lang chuak phota chubi nuwa chuan ni ko hlovin onam zui mai thin ani hei hi hypoglycemia an ti a enkol wat ani lo chuan an thi zui mai thin ani achunga kan soi ang an hiam ti lo lan chhuat dan khian kan domani chuan glucose tu siama in mai tha a tin cho ei mai te thingpui thlum in mai te chocolate e mai tur om chuan ei ngal wat te hetia sugar lo niama kan lo chaw khur hi warning min petu ani I sugar an hiame in veng bat ro ti na ni kan thuak chian in glucose chau hi amang tangkaya chu wangin sugar lo hiam nu tuk chuan thuak in lo tuara ni ko hlovin kan om ta thin ani warning sign kan ti hi zun thum nei te chuan kan hrenge ngai turani hetia ni ko hlowa zun thum nei lo let reng kan mu chuan a doctor panthin arang theyang berafil ngal turani a thei chuan arang theyang berin damdo ina hruai a thisen test ngal nge turani sugar alone hiamani chuan 50% dextrose tisena thun ngal mol turani a sugar alone san chho chuan minute ni thum leka anlo harle mai thina tin glucose injection na om chuan he hian rang takin tan pui ngal thei bok he hi enkol wat ani lo chuan thizui mai thin ani he ang lo on chan ber chu mamo ai tam hret insulin kan lak wangte zun thum dam doi mum kan mamo aya asan wangte exercise lak na satlu tuk wangte point om thei bok exercise lak don chuan thil ei masaka tha a in biscuit emo chocolate bar emo te he tha hetianga ni ko hriat lo na alo om hianin phung zol thu emo ti ol hle a chu wang chuanin choi tong kan ID card zun thum nei ka ni ka doctor phone ro u tiang chi te tun lai chuanin an mang thin ani ID card a hianin in glucose min pero u ti te phung zol ka ni lo ti te po ka ta hianin a chuang thin ani upa le zun thum upa ti hian ko mingza chin nge upa a kan ngai dan in ang lo thei wi wang diabetologist ming tang tak Dr. Jocelyn America zun thum dam do in do pui tak nei tu chuanin upa chu tu nai kumatanga kumsom ani mai e ti a tu tia ani chuan kumsom riat mi tan chuan kumsom ko mi chu upa angai thei ani chu tu kan din huna hian khovel pum mi hring 11% hi kumsom ruk panga chung lam an ni a hei hi na kin a chuanin na pung sozel tura chut ani tu chuan mi hring dam rei kan tam tulani tia tilanga engzinga hian 10 to 25% te hian zun thuman nei mek a chut ani kan changkang zela kan dam rei tela upa zun thum nei an lo pung tia vetial tiela hei hi a chan chu kumalo pat angzelin thum kan dolet na lo hiama insulin wa kan taksa in thum a man tangkai dan po alo tla hiama thum kan taksa a da that theina alo tlak niam thin wang ani an upat hrim hian kan taksa reng hi alo tla niam ta a chu wan chuan kan taksa peng rang mit kal lung
hriat na thazam te chu an lo chaw raw ve ta a heng awang te hian kan zun thlum in enkol dana hian damdoi kan man tura te uluk taka film taka damdoi that tho le side effect ngai tu chunga than tur ani damdoi chak tak le rei tak na thok te hi man lo ram tu achan chu kan soi tong khan upalama chuan sugar lo niam thut niam lutuk hi an chau pui thei em a an thi pui hial thei thin wang ani upa mania in thia film thei to wak lawa phei chuan nasa taka zun thum control hi atul lawa an nun nuam to zun thum wanga nun nom lo na pum pel to ka in en kol thin tur ani an niam thut angai an niam lutuk chuan rei tak an chau pha a that chua le na hun rei tak an du thin ani chau hlen pui le thi te po le thi mai te po ol thin in zun thum i asan lutuk lo po in hemi ni chada kan soi dka le hong yang te kha om ma big em boka upa chuan thalai jinga chuan diabetic ketoacidosis te hong nei tu chuan in hemi sugar te po asan viau angai thin ba ka natna dangin atla bok te po angai thin ma se upa te a hi chuan an tak chak na lo tlak niam hrim wang hian he kan soi tak zun thum emergency hi a om ma big em a an khuwa lo sik emo ko thalo le luak an nei te hian uluk taka enkol wat thin turani ti chuan ami ni chata kan soi dka le hongs tiang te kan pum pel thei don ani ole khang kha zun thum na chung changa kan hriat tur poimo doctor walal ruai diabetologist zia lo soi thei tlem kan so soi thei tu ni te se